Awle hei hi a kan uat hi tur a nia vawiinah hian ho hi kan hriat ang a hriat zawh hman chuan hrui te kan pawt ang a ban khur te kan lai dawn a hau tak lutuk tur chu a ni dawn lo a ni. A leilung a tha a hmun pawh a rem viau bawk a ni. Chhiat kawng tana helai anganwadi Sangbawihi te sikul chhiat anga chhiat zawh a. Ban khur te khan an lai dawn a ni. Eee khai a chhuak zawng zawng pawh lang vek tawh alawm rawn thlak dawn a ni. New project a nia helai hi estimate phei chu nei sang lo a thar te te new ban khur lai vawiinah inchung thiat. An ni hian ban khur lei an hauh nasa sia an lai dawn a ni nuam leh viau dawn a ni a han thiah neuh neuh chuan lo kawng ve ta duai mai ti hian ehh thiat zo anga thiat zawh hun hunah perek te hi tihian kan han phawi ang a helai hi hmanrua han dah khawmna han stock na tur chu rem khawp mai a. Chutih rual erawh chuan engkim hi head load ngai a ni ve thung a a awmna hi a lai lutuk a. A ram hi a zau lo a feet 18 a zau feet 30 a sei in a rawn ni chho dawn a in kan hria hi feet 24 feet 12 ang vel a ni a inlen zawng hi. Chiang vel chu ni a la ngil lo khang vang zui leh nghal a maw a gan uadi tur mah ni se hna thawh tur hi mite duhsakna zarah kan han hmu ve reng a tihian kan hnuaiah mi tunah hian mi sawmpariat sawmhnih vawiin atangin sawmhnih kan tling chho tawh dawn a. Kan naute hmun hrang hrang mi te nen chuan mizo hlang kan nia vai hi pakhat mah ka duh lo a vai ka duh tawh lo a an thiam an tia an thiam lo ka ti lo amaherawh chu an phak em em theka han nei se mizo te hi min chhawr duh ngai lo va vai hrim hrim chuan an mahni vai pui te bawk hi an chhawr a chuvang chuanin mizo pa in theka ni emaw contract a ni emaw. Hna kan neih hian Mizo bawk hi kan induhsak tur a ni. In kan sa ve tho a mahni in chutah chuan vai pawh ka chhawr chuang lo keimah inah pawh ka nau te tho hi ka chhawr a ni chutiang chu kan ni. Umm a thiah chu an zo a a chak ho hi tiang te ania thing phek hi pang an lo hmang a chhuatah hian a mawi vek tawh a a la rei lo kum li nga vel chauh ala ni pang hi a hmu lo a hul tha a chutiang khawp chuan a mawih chhe thei a ni pang hi a lo tha lo khawp mai a ram hi a zau lo kan tih tawh kha feet 14 feet 18 feet 30 a chhuk zawng hian feet 30 in kan ti dawn a helaiah hianin ui kua hall lian pui mai lo awm a khi eh pui deng deng tak a ni. Ram hetiang lai velah hian khur septic tank khur a awm a khulai khu septic tank khur buai lo chiah chiah khian ti dawn a ni en chho zel ang aw. Thawhpui fel tak tak te zarah wadi pawh ban paruk ding kim ve leh ta thu mai a ban thum la hma bakah vawiinah a thla a lai ban leh hemi ban hi kan chhung a khur kan lai bawk a tai bim kan tawn hman bawk a wadi republic lam pawh vawiinah ban kan chhung zo bawk a. Khu laiah khuan khu ti lai khu Numar ami in khu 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 brick an rem kal mek a rawng kan hnawih bawk a en thla chhin dawn a ni. George a pa leh pawl te helai pawh kan uan hi tur pawh hma chu a sawn ve hret chu a ni. Tun kar vawiinah an tawn zo vang a box eng emaw chen an siam ang a naktukah kan chhung zo vang a ban chhun tuk chuan good friday zawh inrinni aw ban khur an lai dawn a ni tichuan tun karah chuan tum kim thei tur a ngai ang. Helam chhun zawh ban li tal chhunga han tum tum nen khuai min bum ro a dawr sapa bena tu emaw ui naute khawi lai la naktukah chuan helai pawh a ban kan zo dawn. Khu lai khu kar leh velah chuan kan zawh mai ka ring. Ban hi engtin nge ngil takin eng anga tam pawh ni se kan chhuna kan phun theih kan tih chuan hrui heti hian kan han pawt ta heti lai hian hrui a sik dan a hi heti hian hrui hi a si phei ta vek ta a ni box a hnung lam a ban size a box hian. Tichuan chumi a hrui han sik dan in ang thap a kan tih khan ban hi a lo ngil ta thin a ni. Tichuan a bim a thlawk chhuak dawn lo a nih chuan arpan chhungah hian hei hetiang chhungah hian elh kawm vek tur a nia a pawn lamah a awm chuan a dik lo va lirnghing a lo sawk ta se a ban ring hianin a dawk chhuak tur leh. Khatiang tur velah kha a pawt vek ta a ni tichuan ban chu ti hian e khai a ngil lel tuk a engmah hmuh theih loh zawk a nih chu khu khu la tung leh dawn a hei he mite pahnih hian maw bag chan ve lek hi ka round e a han tia a tha vek e dar leh khawm dan en chuan. Kan hma chuan mi chu nawr ve viau a ni aw khu lai khuan hrui han kal phelh dan tiang khuan kan han ti a khutah khuan thingzai a ban box size bawk a kha kan dah umm dawhkan siam an lo beidawng deuh a ka han thleng chiah a tih hi ka han minute nga minute nga pawh tling lo khumi kan siam chhung khu a ngaihno lo reng e a te leh hotel lai hian thing. Awmze nei an lo zawm ve vak vak ringawt a a han thleng a ti hianin ni leh nghal zui mai bawk sia rem hriatna te hmang chang hriatna te hi chu aw a lo va han pawimawh tak em a ban center hi feet li tawk chhuak ang a chu chu a bim hetarang hian hetarang hian step inchung chhohna kan dah dawn a drawing leh estimate ah a awm miah lo va mahse kan local council lam hruaitu ten an han duh deuh a tha thei ang ber future plan atan khan chuvang chuan kan han dah dawn a ni lal te ho an lo mang ang a an lo beidawng a. Kan la zawt mai lo tih kha chuan Paula vawiin an iau a U a te an hau che em? Hau lo ve. Hau lo maw? An mahni hau mai mai awm thei tawh lo. Eh an hau mai mai tur i ni lo maw? Mai mai tur an ni lo. Eh chuan a nih leh. Kan veng chu a sa bawk a ning a te pawh hei duk vek dawn a hmin vek dawn a ni George pa pawh hi. Tuk a box an zawng a helai pawh inrinni ah chuan chhung zawng a kar thar ah. shuttering kalpui dawn a ni. Helai bim hmawr lungrem la ngai dawn bawk a. Uati lap chhung mek a ni. Thla khat vel zet kan tih hnuah club kan chhung a. A hnuai khu kan club lo a kan kan thung a ni. Feet 18 feet 30 chhung thung a nia a hma lung kan rem bawk a ni. Tukah chuan kan zo thei mai ang. To chuan uak te kan tang rual a hmun hrang hrang a hna an nei a kan inpawt khawm kual thin a ni hetiang hunah hian min chhawr tu te min duhsak tu te kan lawm em em thin a ni. Hmangaih hi khawpung lama Tlantea helper a nia Tlante hei i helper pa kha Aizawl ah chuan rawn inti mistiri khan u Tlantea'n min zirtir. U Tlante te lah ka thiam vek a ti thin a maw hepa hian a lu te hi chi a la kel a peh tir tawp Aizawl ah hmuh tha a hmu lo pawisa chiah hmu U Tlante hi Aizawl ah lo chhuk ve se la hna lo thawk ve se la nuam a ti ngawt ang a tia Tlante engtin nge i chhan dawn. Last round. Ban thlar mai khan han chawk tawh ula a daih lo a nih chuanin last round a la ni thei dawn lo tlat tunah hian darli leh chanve a pel a bang mawi tawk vel viau dawn a ni tuna khi lai building khi ka status hi uluk deuhin lo en ula tuna kan awmna atang hi chuan kan han chho en a. Republic lam atanga ka rawn lak leh hunah chuan ka kan chhuk en ve deuh thung dawn a ni tichuan kan veng kan location inthlau zia chu kan hrethiam mai ang slab chhun pawh zo tep a tlem te bag sarih vel chaw leh chuan zo mai tur a ka ngai a tichuan tunah hian kan chhun chawl dawn a uisa. An ei dawn ni. Bena e he. Le hei. Hmel te an ti lang ve la. E o a hmel. A hmel ti la du ni chu. Sa. O. Uisa hi ei hle reng reng lo tu a uisa tih tawp hi han rem khawm ila. Isua tihna ania dog tih te pawh hi a letling zawnga kan ziah chuan god tihna kha a ni leh mai a chuvang chuanin ui sa ei tih te hi lo hreh loh tur pawh la phei chuanin a sa tui tih ber a nia chuvang chuan vawiin chu ui sa tunah hian dawh mek a hmangaih mawi a che ek hei a salak te hei inthlahrung ang e aw pawl a thawh phu loin vawiin chu mess tha dawn tlat mai. Nghaka hian uisa ei ve lo a dah hmangaih leh sena pawh ben a kan lawm hle ni vawiin chu Darli leh chanve a lo rik chuan uadi pawh cement la awm nual a keimah pawn an ban tawn a chung nungan ban a chhung a lal hi chu eee chap darh hneh khawp mai maw hmanrua ramte baiin ring a siam bawk a. Lam chu ek hei an theh thang darh kual vel nasa khawp mai khitah khian sang sang leh nghak an rawra leh balu vel an sai zing lawk bawk a tun karah hian khua that chuan. Ban hi chu chhung zo thei tura kan ngai a ni. Chuan dim a han ti leh anga helai pawh la kalpui vel dan tur chu chutiang chu a ni e. Malsawm ruak an dawng a hei tui pawh tling tha ngang mai slab pawh level tha an local council te duhsakna zarah uadi te veng chhung rotling in te kan han sa ve ta ringawt mai te hi a lawmawm a vawiinah helai lei hi lungremna tur hi kan han lai zo thei bawk a ahh helai lung hi kan han rem zawh chuan helai te pawh hi ti dawn a ni a ngil tha em aw kan ban chu a va nai ve a va inthlahrunawm va chung nunga ramte bai a ngil tha e. A ngil tha ti zawng hian lo pawng fur ange a en ve leh chin ang eee pakhat a ni maw ban hi chu a nai hle mai lian dawn deng deng ania tuna ramte a dinna lai block saw step kalna tur ania sawlai te saw kan slap ang a a bak hi chu ban a bim a ni anga chung rangva a ni tawh dawn a ni zo tep helai pawh helai chu padi khan lau niang vawiinah a rem kan zo nghal a motor anga kan han lai phei leh a helai hi hetah hian tui luanna. Tur hi hran pahin an siam law law dawn a ni helai ah chuan dawhkan buatsaih pah bawk a ni lungsawm kua ang vel an hmang ta a ni tih hian. Helai hi pillar kha a nia inches hi inches ngang vel an pawng. A mar phei zui ta mai a ni lai hi step propose a nih avang khan step kha siam sa deuh tih avang khan tihian an ruang an sa ve deuh a a hnuaiah leivung chhek thla thur bawk a ni.